khoi zoka pipu nge ka ti lai chuan nunglama tang chuan tluang I bokin soi chiang wat ru in omlo na zoka om ka du aron ti le zu to nunglam chu ka khoya o ilo om veang chu ka hanti deuh khera min mel rum le pek te asin nangni in ngai zong bula ka om ve reng peilo ala ti deuh khur zuya that huil chu a peilo ve hle ani nge yang bas chu adinga kan chuk zui ngal Tharti and Flarti Episode 4 Ziak tu aron mal som dong zuala Voin pei chu anuam le zual don athan chu Friday ani tlat Friday a hi chuan lunch break zo chonu zong hi school ti fa yemo thildang kan ti thina class kan langai lo teacher te mut a fu chang phei chuan classroom bang kan hong tlanga high school ho zong te hi kan zai thup thin achang le kanin khela achang le lam te kan zir boka emo school competition te hi alo vele zeu zela chu tianga te chuan ai te memo a te chuan ka tel ve zeu thin short break a hi chuan pui chu ka mungai lo achan chu are lo ve bok ema ka khamdon si lova chu wangani ka thian te chuan akha tok hian min chai deuh renga kan classmate then khat te po in thom chu an hre ve deuh ni nge turani lunch break alo ni le ta a tiffin po ka e zo rang te asin meizial zur tur chuan kan liam thale dial hlom zuk zo ve le chuan thingkung lam chu ka pan ngala alo le der to nui vur chung chuan ka chuk ve ngala ka zu thlen chi a chuan tluangi chu alo meng dur le khup mai pui hei ibial pa lo thleng ala ti deuh muk zuya pui chu ron hoin ho lo thu ro alo ti ngal wat abula chuan ka thu a tiffin ei purmo tin ka han zota tluangi chu alo nui huk ka han mel ve deuh khura ngei lo nui ka tivin deuh hlur bok ngei om zeta lo khisuk pa hian a zo tu riat lo thlak e mai a ala ti zui adik ve tho mai ngai zong ka nei ngai miu lova engma hre ve heklo zaidam tak hian ka I pura lom tin pui chuan min lo chang thung tluangi bok chu a han thole deuh hluaya ke zong ka kalange ka nok tatin ka ria ti pa chuan chan po ka chan ma chuan akal daya aron hoile to thak lo akal liam nu chuan pui nen chuan kan hanin ena kan nui dun le ang suka kan ngoi dun wanga tluangi hian min ngei mel thei khop mai ka han ti a pui chuan alu lo thingin a teu lo angei lo wangche alo ti wat min mel rum thei sia min huwa a ang ka ti thin ka han ti le a tinge angei ngotang chenga ati ve thung ka hrebik lo mi hi avin deuh hlur zel sia ka ti a ho lutuk a zaidam lutuk lova a thin se ve hrim alom keipo min vin vak zel nui sen hian ati a tinge in vin tir vaka I thiam lo ni lo te chuan chu ba ka athu hnuaya ada ma che in ka ria ka ti ve thung da lo ve achang te chuan ka thu soya oi ve thei lutuk ati a ani chu min mel rum thei ema chu wangania ka soi mai ka ti le chuan enga ma ngai su a men dan ve hrim alom ati a kan ngoi dun le wang nu chuan min du tak em tin ka zot le ta anui deuh suka ka du che alom ma se ka hlau thong karil ru anuam lo tin min chang tamaya alom om rualin alom om lo bok enga ti mo boina in eyami tin ka zot ngalwat boina tia ka chung te hian ngai zong nen la phal lo lutuka tin min chang le a keila chuan a ho e keipo an la phal em big hleinem chu ba ka tu man an hredon hleinem I chung te poni soilo te chuan an hredon hleinem ka lo ti sam e thung ma se pui mel chu adik lo tlat lim lo na riau anei ani ti ka hre thei ngal zalo ti hriat taka nui suk pa chuan chu tiang ngotani lo kum som panga bak ilani lova tu mi pa ma ngai mel ve ngai reng suang che ti in ka pa hian ni tin min hrilin min zil zia mi pa ka ngai hi an phal lo bur ti in min chang le chan po ka chang lo han chan mai dan ka hrelovani chuta ama bok chuan
luangi bula hian kapa hian veng tharo amol si star te kha lo nei ange ti na hril fo le ngala hei wang hian ania atir po khan ilaka luangi kha astrik em ni a hanti le a keila ka ngai dana lo ni vak lo enge alo in lak strik ve vak na tur oma ipa ina hril wang chuan mo a thu lo e mai chuba ka inin rual renga chutia aven vak big na tur che om lo ka lo ti ngal deuh khur nia ka hria lom min ven lo em hi hei tu na po ti na nui le sen sena ka thin rim na po chop le chilin are ngal vekin ka hria kan ti le deuh fe nu chuan dar ari a na van rima tak tin ka phun ngal nu min ngok zeu pa hian pui chuan tinge min la kham lo mi a han ti vel deuh khera ke wala hi ka lai tre pa lo mole ibula kala omcha ka sin kalo ti ve nge bok boruak po a romantic ngal hle mai adai rei tura ngai photila e taka Friday ya hi chuan chanu class om lo ti ro tin min zot deuh thuta o om lo ve ma se voin hian engwak ber nge kan ti don chu ka hrelo tin ka lo changa ani chuan ho chawila ti pa chuan chawatuma ma se ke ro chuan kala du tlat lo a chan chu voin hian ke Romeo hi ka chedon kan che ve tak takange ma se ka zam khop mai zam tak kani puya amo sale ruata te huai sen na thlem puk bel chuan pui ba na chuan ka chela makti mel takamin ende hu chung hian tinge dara ritonia tin min zot ngal wat ka han hoi kwal te a student dang ho chu an re ta mo tia chuan thingkung hnung lama chuan ka han kai phei ve roka amita tak chuan ka ena makati melin a hril hai mel tak zet ti amit menga tang chuan ka hre thei ma se ka thil ti tum hi ka titlang thowang ka start ve lak lo to tlat a mui sen no chek mai lipstick noi ngai mi alwa tai sen lar mai chu ka han en wanga a moin awa han no nal tak em eng hi ti don hu Brandon ti na thodep te pa ma se ka chang lo kis tum chuan ka nai zela u Brandon a soi hlei thei lo keila chuan ka nai chhun zom zela a to pa chuan a mai mit ching top zoi muang chuan a hmuya tak mai ka zu fop ta ka voi khat me che fo na ani a chuta ka du ruk em ka bial nu ni ta lal rem pui nge mai ala ni zui nuam takani khovel virmek lai hi ading ri ni hialin ka hria ka thin phudup dubri kha ka hre thei bok engkim kha mumang ang mai hian ka hre boka ma se awa han nuam chiang tak em min chang let mi alo dry kiss dik takani ma se voi khat in kiss na chuan ka du khop ka mu ti ila ka soi thiam dan berani han soi vak ngai na ka hrelo anuam ani top mai sekan som ve lai chu ka kiss ve wanga ka mui chu ka da sona ani ero an la chemi alo ti chuan ron menga milim ang mai hian ala ding khong reng ka kal o ti in ka han phun vel sapa ma se min chang lo ka chho san zui ta class ka lu nuwa chuan muang changa alo chho mek chu kan classroom tuk vera tang chuan ka lo en renga first ki sa po pui ka du ber mai chu ka fop ve ta nuam takani ka hlim lu tuk hi soi ngai na po ka hrelo soi lo mai la afu zo kang ma se ka soi lo thei si lo kanui de vur reng ringot mai ka thian te pathumero kala hril du lo ka zep tlat don voin chonu chu school compound ti faya ngai tlat mai ma se apoi lo class lak ai chuan anuam jok tho class te in kan in trend dara school compound chung kan ti fai ta sup hlom kan thian pali big te chuan ni dang ang bokin a hrangin kan om le a bol hlo chhar fai pa chuan kan ti a chutia kan ti lai chuan kan bul deuh loka ama chawa tluangi mun lo phiat chu ka wa mu a rang takin ka wa pan ngal ka bol hlo chhar sa te chu abula dasbin a chuan ka wa pai pa a kha iwa malve khonge pui tin ka wa zota min lo muchi a chu ading ngal ot a hoi kol deuh ngal hru bok chuta zoite hian
hei mela iki samia aron tisu suwa ala thin rim mel em le ngal keila kalo inti thei em a ki sang chu enge ni wak in ngai zong kan nia athiang ve kalom ti in kalo chang ve de ungat nawak lo hian ka ke a chuan mun phia ken lai chuan min hlap zewa mola nge kis kher a dan so ala dik theilo ala khur char ati tamai enga tinge athin rimami kalo ti nga lawat rimlo tu mi pa ma inan lakis ngai hleinem ti in min chang le a keipo tu mei chi ama kalakis big lo ikis lo ani mai alom ka soi tu mi man lo engei soi tum chu soila I kalchak pui lutuk chu ba ka enge kis khera tulna ka kalchak wak na ka hrelo in ngai zong a chuan in kis te chu a om nge tur alom min chan le ma chuan miste te I halo kala tluangi I phia zo to chuan solai solo phiat le ro o aron ti awang chuan rum de vamin mel pa hian akal son ta a keipo chu ka kal son ve ngal mak bok rilru atinuam lo kher mai ka ki sawang khan pui chuan min hota emoni le ti in ka in ngai tu le ta char tluangi soitak ang khan ka kalchak pui ma emoni le ma se ka kis kha ani maya adik lo na ka se lo kan kum ala nau pang ti do ni la kum som pathum mi lek bial nu bial pa nei ka hre hnem mai bok sia kan venga po an kat nu ka lom keite phei chu kum som paruk ka ni ve to a ngai zong nei rual chu ka ni ve to chiang mai ban alo huna pui chu ka zong kwal le ngal char ni danga min lo nga na thina bok chuan bas nunga bok chuan ka va en le a alo om le nge ye ma se tluangi thil soi phiang sen wang ve khan in thla runna ka nei le to tlat mai min lo ena anui toy taka anuam lo du kherasin kis kha adu wak lo ni nge yang ka in thiam lo ang reng kher maya ma se min mulak lo to abula chuan ka va thu a I chawem ti in ka hanzo ta ai chawlo ve khoilai ngen ti faya nang ni ka hmumi lo che a ka zong ru deuh che a ati le tak loi sia chuan tlem chuan ka konfi le ta deuh tlang lam kan ti fai da ya chu wang ani chu nang khoyang ei omzo ka ti in ka hanzot let ve a keile kan class ami me che pathum te nen teacher office chung kan phiat faya a kot zong nen anin omrap ti in a phun deuh nu ka han hoi kuala tluangi chu ka mu ve mi alo tinge I hoi kual waka I thian te I zong ami ti in min lo zot wata ai zong lo ve khonge I thian nu tluang hi oma ti in ka zot le ta bas chunga kalo nga kang che inin betui le om mai tia ti in nui chung hian min changa ka o ka han thian deuh khar in thlashung tak hian ente pui imo voin kha ka ki se kha ka ti dek chu a mai sen ngal tron mai azak ti ka hre thei ngal ka ba na chuan na lote hian min benga soito su ka zakania a han ti ngal ringot e englo ka soitum jok chu I du lo viewem ka zak thei lo itiem I zak thei lo ka ti mi ti chuang lo ve I du lo viewem ni du lo thu eng tik lai nge ka soi ka in thlashung ve thowa nuai lam mel reng chung chuan anui ta var mai in thlashung lo waniang min kis ringot alom dil po min dil lovin ala ti zui in thlashun sa nen ka in thlashung tul zokin ka ria zalo taka nui suk pa chuan nia kalo dil si lo che a nuam lo ka tia ka hanti le a chuta aron hoi chuaka ke chu anuam ka ti ka feel top aron ti mai chu ke ma zok chuan ka en deuh hu mai ma se ka tong le ma chuan ka lut don o Monday ya chau kan in mule om sia ilowin en kol thadon nia ti pa chuan bas chunga chuan min lu santa engtia han om tur nge engtia han react tur nge ka shelo ka lom boxi makti boxi nen chuan ka ni deuh nuai hi ani ber mai ngai zong kala nei ngai lo bok nen han nei tak me wa chuan ni khat lek hun man dun na po hriat thiam lo tur thil atam ta hle mai basin ka ho ta lo ho ko nga chuan mezial zuk pa in ka thian te pathum chu pui ne na kan in kis thu chu ka han hril ta ni kha ruwa ta phei chu a trering lu tu kha papa khatin hau hial kha ke ai ma chuan an lom zo ke moti mai turani puyala chuan
nimina po ti khop khan I thin rima min vin hlur kha ania azia thove hei tuna chuan I hlim hor to mai ti in min la nui tri a zui ruatala alo ngal na sa istar ve tho kha o atir te chuan Brandon abula po min chu puisu iti kha ti in alo la chhai zui amo sala chuan ke chu pui kha chu ka du chi ani lo hrim hrima a thian nu tluangi kha mel thafe zok alo ti vel ham hama I chang chuang lowang ka han ti mai chu adu lo na sate kan holam chu kan beng cheng hlom kher mai anuam ve bok mani Saturday le Sunday lo kher hi chu o poi ka ti ve voi khatna ani hi alang school kal chak ngai reng lo kha ngai zong han nei ve mi chuan chak tak ka ni ringot Monday ni vat se ka ti nge mai school ni lo mun dang free ren ro na thlamuang taka han kis vong ka cha ka ni zan lo ni le ta Friday zan ani boka le kha zir lo phot mai te ang ka pa chuan thulom taka dong boka chu an company te chu Bangalore lama company ten partnership siam puya anron som hi aloni soita kang khan kan chung ku hi kan har salem lo ka ti to kha ka pa hi ralte in nei tu le general manager ania in soi theina ni lo se heti hun la hi chuan sum te kha ala hlu ema kan venga mai ni lo aizol kho chung hrim kha chuan hausa le kho sa thei ti in kan lar ve deuh hat thin kapa hian voi tam min hril thin ita vek tur I ro chun vek tur ala ni hi ti in ma se ala reingat don mai tuna class 10 ka zirve tran sawani a chuba ka min duat lo si kanau David chu adu du an le saka ke ve chu cheng som lek dil ve po in hau hrep pa in min pe ve ram thin thil pakhat chu kapa hi a e ru ve mi alo kapa ani awanga ka soimoi na le ka fakna ani lo midang te po in min hril fo thin kapi le pu te kha re thei ve tak an ni a an kho sa ve troka kapa hi atai ma a naupang te ani atangina tumaru ema lekha athiam thein pakhatna ani zat thin ani ome kolei cha po topar ani char thin antibok ama tak hi chu a in soi ve ngai lem lo chu ba ka patong tam lo ve tak mai ani a ke ni ila topar kani khad ro puisi ka in soi thei ngotin ania karin ni anau pan ve lai po khan school kal chung le khazir chung khan a in hlo tang thina tundin muna thlen theina chan po hi atai mak wangani ti in min hril thin ma se a har satna lian ber le a mel malian ber kan nu po amang an ve em thin na chu zuk le muam asim theilo ber hi ani mezial a he ema ama po adum vek to chuba ka thoha hi anei ve deuh rewa atlang wa lai thalak nen phei chuan in ang to lo takan ni atak sa te po achak lo tana hansim tum ve thin ma se a theingang lo chuta sa ala du em zui kanu hian a control thina ma se control lei thei po hi ani thin lo a in fit to lo ro puisia keipo achang chuan kalo mang ang ve thin a mai ro chu zu ero a in ngai hau lo thunga rui thei thil engma ati ngai lo hi alom ve riau an fa pa bok hi ania sual chu kum song pali kani atang khan grape wine in ve ka chinga kar lova zuwa ka in upgrade ve zela tlangwal dang ti angin in book chu ni lo ma ela engemo occasion vela hi chuan chatla khop chuan ka ti ve fo mai chutia chung te ta na nok khopa sual chu ka ni big lo keima to ka chuan fel ka in ti ve viau ka in soisel na le ka in du lo ve deuh na chu mezial ka zu malu tuk hi ani ber kum som paruk chau kalani a puiting zuk zat zet hi school kal lo ni phei chuan ka zu ve thin kanu le pa te hian ka mezial zuk po hi an hrevek to a chan po lukham noya te ka school be ka te an lo man ve fo to bok nen chu mai ala ni lo sarmoi te bok kha he mi hring pa hian ka chung te bulamin report hi a ching zu lutuka ka puitlin huna kala beng khopang ka mezial emo kalai tar chau po ni se kanu in min man to hi chuan min vin hrep zela min volo chau zel ma se kanu le pa te hian kut min la thak ei lo ka hriat thei china chuan tin ka pa hi ka fak zual le na pakhat bok chu ka mezial aman te hian kanu angin min vin ve pong ngai lova
thatakin a poizia temin hril zawk thin ka sim chuang hleilova soitak ang khan ka pa hi hrisel lo ve viu ma se pathian zara damdo ina hantlan lu pui buan ngai ro chuan ala om lo thung kanau devita po hi hrisel lo ve tak mai ani a an duat to sa nen an lo hrisel lo khang lang zui hui ham ka soitui don lu tuklat eng po ni se mule phot mai te ang hun a local ve zela pui nen po kan bo ruak a tha chho viu zele ni tin mai chuan skula kan in koma a chang phei chuan ke in a ho ve thin kan ho dun thin ti na ani chu ma se ni tin ero ani lo a thian nu tluangi angai tu ave deuh thina wangin ba sa ho chang a tam jok keipo ni tin chuan ke in ka ho to ngai bik lo ka thian te laka ka in thla wang le bial nu ringot ngai tu min tiang ti ka hlo wangin a kha tok chuan ke in ka ho pui ve zeu thin tho ma se karil ru tin nuam lem lo tu ber chu tu dang ni lovin tluangi bok hi ani pui ne na kan ni nu atang phei chuan min be thalo le zuala min mel rum thei e mai le ngal a chang chuan pui ne na kan omdun reng lai te hian aron ko hrang dai zel a thi ke monile ti donila min du kher po in karing chuang si lo chutia veng then om ni tanana na chu mi hi han lo tong thei hlom khopa kanu le pa te benga thleng tatlat mai le ma se engtin vak ma chuan min ti chuang lo ka hriat na chan po kanau devita na hria ti min hril wang ani veng chunga mi bial nu nei phei ila chuan kan lar chak ome pui ne na kan in ngai zona tangin kar ni lai alo liam ve ta voite khatma kan la in hau lo bok kan hlim dun tok ve viu chuan ka hria Sunday tlaya arukin kan in muthin bok in muthin hanti ila Sunday voi ni chi kan la in mu masa zo khachuan tluangi aron hruaitela kan len ho chung zong khan tluangi nen kan in belo cholni voi thumna atan kan in mule ta a tun tum chu ama in ron kal thung kan veng le pui te veng in kara hian tlang nuam deuh mai le bo ruak nuam tak mai hi oma chuta chuan kan in muthin ani tlang pan chona bula chuan kalo nga ka min muchi achu aron nui le sen mai aron thenga kan in ku ngal vonga min lo ngak rei to em tin min zota kei chuan ai reilove kei po ka thleng deuh chia tin kalo chang thuai ani na taka chuan darkar khatvel don chu ka ngak manang in thiam lo mel tak hian sorry lutuk o apa bula dot soyangai boxia chuan lam tur hi awang ve e mani a hanti zoi sapa ani enge chuan lami man ka thian nu te na ka kal don ka ti ka thian nu hruai ka hril to palom dot ka soiti tunge hruai chu kan venga mi nia ani lo chu chuan lam tur dang ka hrelowa tinge tluangi ani te chuan min puidu teu lo mai ngati mo angoi wanga ho chho photila kan soi chun zom don nia ti pa chuan min ku le a mu ya chuan ka han fop vonga tu ma ven thon ngai lova duang tha la han fo vong mai chu nuam takani hoi zuk ka ngai lo boka tlang lampan chuan kan chho du na kan chho pa chuan kan ti a tinge tluangi chuan a puidu lo che a tin ka zot thale a han thodeu haka englovania i min puidu lo po ka ti lo kha min puidu lo wang ka ti zo ka lom tluangi kher hi chuan tin min chang nia engwang chuan mo a puidu lo wang che tin ka han zot non le a min chang mai lo chuan second som vel angoi le deuh wang ani hi chu min puidu ka ring chi alova ka som ta lo mai ani kha a han ti zoi le sapa i best friend ta ni lom ni e ka best friend chu ania lom ani atnu best friend te chu kan har sat lai ber po in min pui turan nia in pui ton tur kan nia lom ani lo mi ka ti a ni thove ni chu ma se ani chu mi hi aveng thong theilu tuka ka chang zui to lem lo tuang hi chu adik lo lom chan om lovin min bedu lo le ringot zela kan in ton masak bera tang ringot po khan he nu hi chu aril ru adik chi lo ti ka hria a mel en point a thin chedon ti hriat reng ma se a thian nu ani a chu wang chuan pui bula hi chuan karel chiam du lo chu ba ka ami pahna lo e mai
thil dang enge mo soin kan ti chhun zom le a chutia kan ti mel chung chuan tlang chu kan thleng der mai mun zol lai dewa chuan kan thudu na min han kwa deuh thlopa kangai to lutuk che nimin ni lengin kan in mu bok si lo ti pa chuan kamita tak enin anui var awa han mel tha chiang kuang tak em a mel tha ka ti zia hi soi hian a siak lo soi lo wila a siak zo kang nia keipon kangai che lom ti in ka lo chang le thuai kan ei tur leite chu kan phora kan ei du na kan pahni chau chuan kan lim dun tok em mai ani ti chuan kan ti le a kan nau pan lai te han ti ve khang langila nau pan deuh laia ka chet chiat na zong te chu ka han hril ve deuh luama ani po in tle ma zong chu min hril ve bok kan hodon meu chuan dar nga alo ri hnai don der mai ho tur chuan kan chuk ta a kong pui kan thleng chi a chu pui chu a phu deuh zoka ading chat bok chutia kan lai mek ading thut mai chu mak ti in ka ding ve a tinge ti in ka han ena pui chuan amazon chu amel renga amit menga chuan nuam lo ti na anei ti ka hre thei ngal kong pui lam chu ka en ve ngala ka rei tluangi chu kong sira chuan thil alo leimek abula chuan keini aya upa ti hriat reng tlangwal pakhat sathalam pang chu bike nen alo ding ve bok a leizo chu aron hoya pui ne na kan loading dun chu min muta ama tluangi po ading chata min en zui vong mai abula mi pa chuan kalila hei atlai don nia alo ti ve chen bok ma se tluangi chuan mundang alamel ei lo keile pui chu min laron en reng chu tlangwal po chu kan lamaron hoi ve ta enge mo chu soin an tong dun mola ma se enge an soi tak chu kan hre phato lo ti chuan tluangi chu bai ka chuan alona an tlan ta an tlan liam ma zong chuan hnung lam an laron hoi chara pui la chu angoi reng le ngal an tlan liam nu chuan pui chu ka vanek zewa nga tinge va biak lova ti in ka zot ngal bok ala phudeu zok zui hengtin ma an omhla ema atiba nuai mai a omdana tang chuan hlauru ka nei ti ka chiang bok ma se engber khange hlautur ka hre thiam lovani ani chuan ho kalila ka hanti le a ole ti chau chuan min changa kan kal zui le ngal mai bok kan ho pa po chuan min be thalo hle mai a rul tok lek bakin min chang lo ti chuan kan kal zela an in bul peng kan thleng ta kan dinga helai thleng hi ni mai ro se choi tui o tin zalo ti hriat tak chuan a han nui suka kamu ta ti fu lo zo vek ma se ka tilang du big lo keipo chu ka nui lui ve a ole ani phot le ti in ka changa akal zui ngal kholai ani boxi mi an om ve nu lawang chuan in mu em chu ka ti talo mai kan lano pang ve boxi a pui te in tak hi kala humi alo an in peng koi thleng bak hi thla adu ngai lo bok zana chuan ka ruma le kha ka zirme ka kanaw david apo a om ve bok karil ruwa chuan tlailama pui le tluangi khati te fakawa an in mel mai kha a om renga tluangin huat mel tak le mel mani om ang maya aron mel khur mai kha ka hre thiam theilovani pui mel ka en la khan a hlau melin a in thlashun mel em boka ma se han hlau viau na chan tur kha ke hian ka hre si lo tunge tluangi bula local tlangwal kha chu ka ngai pui mo lo enge mo tak chu a om nge yani hemi te thian dun in kara hian enge mo tak chu a om nge ti ka chiang hre chak veu ma ila pui lo zo vel vak kha thil ti chi ni berin ka hre si lo ma se ka hre chak tlat pe ka ni chu dik taka soi chuan a hre om ve a ama pui ne na kan relationship po anom tur angin nuam theilo walom eng thil chi ange mo kan pahni laka hian tluang hian a du vele alo in rol ve chen mai hi a kham om ka ti tak zet atira kha chuan ama khan min soipui zo kha ani a khatia ka mu ma sak bera ami zia kalo jats ngal ringot te kha a nuwa khan a in thiam lo ko le vel ani a ma se tu na om dan hi chuan min tilung oi vak bik lo ka thin rim ka in sum theilo huna chuan ka tong chuak ve chiang to khopang ka le khazir lai po chu ril ruwa alut thei hlol lo
eng po ni se jing tho ma ila ka thiam man mang chu mo thiam man tura ngai mayang tlai ka ho tang khan ka mut ala fu thei thlot lo mut thil po har le don ani hi tumbur chung le pui ngai tu reng chung chuan ka mu hil ve thei ta rama zinga chuan a ma zana ka lo soilok to ange in ma taka ka thowa ka in bol faya zan masala ma ka thiam man tak lo chu ka han chiar thuaka ka pa po ala naring suk le mai ril ru pet taka ka han chiar le tak mai chu kei miril ru chak ti taka ka thiam rang le mai te asin soi photo mai la ka soi le lokang ni ke chu thiam theilo pol an ti thin anga khan ka tel zeu ma se ka thian te pathum a hi chuan ka thiam thei ve tok an ni chu rema piang in an tel thei zel ke ro ka that chiat wang hian rem ka tok ve zeu thin ringot ka boina ber chu ka that chelu tuk hi ani ber ril ru pet taka ka zir chuan eng anga not thui po ni se dar kar chan ve vel bak hi ka mamo ngai lo tuk chuan kan ei kham ve le chuan rang takin ka in siama bas chu ka lo chang le ta reilo te a aron thlenga ka chuang lut ngal pui te veng kan thleng chi a chu angai te ang bokin a thut na tur ka lo hau sak le ngal vata ma se alu tur an ron lu zo nu chuan pui mel reng mu tur a om ta lo ama chau po ni lovin tluang i mel po mu tur a om chuang big lo bas chu akal le ta a tu vera chuan dak chuakin ka han hoi kuala ma se pui te thian dun mel reng ka mu chuang lo a local don love muni le tin ka in zot nu a tluang i khachu kal lo ma se apoi ti na ka nei chete ei lo ma se pui ber kha atel lovin ni leng in engtin nge skula nuam ti taka ka om theyang chu ai ma a karil ru ti hre om tu chu an thian dunin an pahni khera an ron kal lo dun chu enge motak chu a om chi ngang mole nimina thil thleng wang kha ani theyang em ti te thleng chuan ka ngai tu a mana ril ru ati nuam lo vek theidona lo mole school chu kan thlenga motor dange mo in an local ma sato zo kan ni ang ti in be seina kala nei fan pui mel mu tum reng chuan ka hoi kuala ma se ka mu thak lo class sa kaluta ka classmate te po tu ma ka kom man ri lo rang lo tukin ka chuak le ngal fata class 8 room bulvela chuan kala te kwal ve thuak ka mit sir chuan classroom chung chu ka mel deuh zeu bok ma se pui mel reng ka mulo aron tlai don ani nge yang tin kalangai tu alui rama atel lo chuan akho har thlak don e mai dar aria assembly kan neita class 8 ho in line chu cover and pay le zeu thina ma se mu tur ala om chuang lo assembly kan nei zova ka thungui bur to mai tingi a Brandon voin chui wangoi ve pui nen in hawem ni tin amo sa chuan min ron zot kher bok ka chan ma chuan ruat ta chuan ke chu kaman thiam ngal vek pui alo kal lo wang mai ani kha alo ti le zu a chu vele puya po chuan ni tak i soita ka chuan assembly line khan ka wa hoi pheya tluangi po akal lo waniang ka humi alo ti ve bok ka chang ta hlom lem lova zalo tak chuan ka khisuk ringot ka in nem chopa adam lo ve te po ani ma na ni khata kal lo dek ka mang an ngal rik ngot apa lo thak e mai tin karil ru chuan ka in bemol mola chumin ni leng mai chuan kamal ngoi hian ka ria school kan banga pui ni khat lek po ka mulo ka ngai nga lu tuk chu ka taksa po azoi vek thei hialin ka ria ke po in ka ho pe talo bas chuan ka ho taringota ka thian te pathumero ni dang ang bokin ke in an ho le nge pui te veng kan then chuan tuk vera ka dak chuak ngal wata kholai vela akal lai alo ni tak lavin ti in ka zong kwal ngal ma se ka mu hau lo ka tra te hi a chuak hial donin ka ria adam lo em ni ang dam lo ta se anavia wangem le ti te thleng chuan ka ngai tu man